Magical khovel oslal ramoi tak mai chu emerald khopui din tu wizard ro pui tak ro rel na hnuaia a oma ramsa te po chong thei vekin mihring te nen chuan in angkhat vekin an cheng za thin ani mase kumte vei zelin thil dik lo thlenga pianga ramsa te chu amo phurtuwa pu an nita zela an hun ton chu akhir tul bok Wicked Witch of the West anti doi thiam swalin hun engemaw chen chung oslal ram chu ati boy nuwa vanai thlak takin an hne thei ta hlau maya wizard hnuaia thok doi thiam fel glindai chuan osmi puite hna Wicked Witch athi to eti in a ron tlang auta a khomi pui zong te chuan kan mel ma om talo ti in alom na hun an mangta dual mai ni glindai chu akal le ma in nu pakhat chuan Wicked Witch nen hian thianin ni thinem ti in aron zot lol maya glindai chuan kanin sha thina lom ti in antun manon chanchin chu hetiang hian a soi chhota ni Wicked Witch anti mai chu swal sa piang ani bi khaulawa Munchkin Len governor le anupuite fa piang masaberania masia pian ma hian anu hian apasal chu mi padang laka a uire santlat maya governor fanudik tak ani le ni lo chu shiat thei ani ri lo apian tira chuan midang anglo taka avun ronga shin veka wangin thin shikle nol ani ngal panga nawom tu dolsi bere ro chuan leina thle in anu le pati ai o in a en kol chhawtaringot mai ni mei cheno pang alphabet chu aron changlian ve zela naw mei chia ke baikal theilo anei to nge ni khat chu anaw ne sai ne na osram chunga an wizard ro pui air balloon manga aron thlen dan chan chin te chu ashil mol lain arwal pui dang te chuan an ron chhei nom na chiama alphabet hin thok chuan apian pui athil ti theina power mangin alo not kyang thei maya masia pa chuan enga ngei na wi lo ti cha ni ti in aron hau hlau thung chutiang reng chuan ancient big lo chungle chian po nei lovin aron changlian chawani glindai thu soi chun zomna kan thlir zelang she's university ropui tak mai chu alo langa aplen atanga ron kal sorceress ropui tak ni tum gelindai chu aron thlen nu loka alphabet te po an ron thleng ve bok gelindai chu lar ngal hle in mi zong du ron ani dera alphabet ero a melan hmuhsia chu an cherwal thot mai masemi tena an endan chungaya anei ti to a unaw nu ne sai tha tura ron kal ve mai ania apala chuan anaw chu duat fal bi khle in anupui pheikhok a hlut em chu a present nuwa anin thla liam ta a mase ama a ain boy pui tur chu ngai ngam ngang lovin alphabet ne na chuan vapui ri phot mai turin atir pheile ta ni alphabet chu welcome ceremony lama chuan ava phei veya madam mary bolile professor dangte in melshia tirna hun an manzo nuwa governor fanu nesa rosi chu miska dele chuan lo bechahle in pui bom tur chuan alowin pai at maya lelama apati lung oi lo hlau em alphabet chuan angai loweti lo dan ya le tumpo chuan enga ma lo ngai lovin nesai chu anur son ve ngot peka chuta le alphabet hin thok chuan a power mangin miska dele chu atiding dota anaw chu boraka choi kang lopin dokan aleng dar chuaya an che teng tung mai anaw chu akianga a omtir tarana zirlai te chuan chi mel takin an en thupa anaw zaklu tukla chuan alo ti tau khum ve tum sang bok mase be se lo takin an madam mary bulit chuan keima thil ti ani khati in aron thup moi saklo thungani chutiang taka thil ti theina nei ta chu lo be thahle in gelindai nen hian rumin in jom thayang ti in alo welcome bi khlia ani ber mai ipa chu kalo biak sak mayang che ti in ani ang mi bik chu kum tam tak chung an lo nga to thule a power control dan an in zir tir thiam huna chuan an mi ro pui wizard ngei po ain melshia tir tur thote afa luam bokani tu ma du saklo ve ngai lo le ancient big alphabet tan chuan thulom om takni in a talent a power awanga wizard ro pui melshia a hlo ve tur ringot po chu anon thlak danglam vek thei tu tura nga in a phur ve khop mai
chuti rualin amil pui lo lutuk gelindai nen chuan lo thei lova roommates an ni angai ta sia abung ruatela chu tam hle in atan hun ruak chete chau alo da sakve ni nichin athil thleng kha nangma ti vek tiro engtin ngei ti bik ti in gelindai chuan alo zot sek le ngal chiana in siam chu khoi lama atira chang phatin anin eilo tonin anin millo ngal ema mi tengai nat ron gelindai la chu zaidam taksi in angai thiam fu box si alpha bai chu madam maribuli chuan private seminar anei pui bi gani ti amu phei chuan athik ril ru hle history class lama chuan ramsa professor chun dr dilimona chuan tunma lama ramsa te din hun that ve hun lai te khokheng le cham atlak chuma ramsa te mopu ani dan le andin mun chiat zel dan te chu ashil fi a chutiang zong zonga chuan tunge mo phurtu berti ero professor chuan ashiat big lo thu te asoi bokani alpha bai ngai ven zong takalonia achan po in noi chian le ensan omzia chu ashiat chian ve em wangania class an ban nuwa po toy khomwangin dr dilimona thil ti tlak te chu achar sakmol mola ril ru boy ru tak an professor po in angai nat pha hle dr dilimona chuan a in lama po ramsadang lo koi khom nolin kong shang shanga nek cheple an na changa ban an ni dan te chu an lo soi khoma pembo vat chu chaberin an shia a dr dilimona ero chuan siam that thei alain be sei ve chang thungani biak tumaron zui alpha bai chuan an thu soi zong zong chu alo ngai thlave veka ramsadang te an kalbo nuwa dr dilimona in chunga chuan valutin an boina zong zong chu wizard nena an thlen thei ni phot chuan alo chin fel sak the nge abai sei thu te avashil ve bokani a ho konga chuan tu ti shiat lo tlangwal le asakor kong kan chuan an ron su thlu thuaya tlangwal chuan ngai dam ron dil thuain alpha bai vun rong shing vek chu hlo na chang le makti angpon a om ve lem hleilowa ilo chuang ve du empty in a ron belwa mai alpha bai ro chuan ami zangai sammel tak le konga en chian lo wang chuan lo khak hlakin akal san mak mai chu tlangwal chu winky ramlal fapa zai hoi tak mai fiero alo nia winky academy changa ronin transfer ni in amele apianin azir bokaniang zirlai te chuan an lo en dau dau hloma mani to ka inda sang ve tak gelindai po ronin the thil velin alo phusa hle library lama tor lo nei pui hamin anin zui ngal chuta an mi zia po ain mil viau don ni na lang alpha bai ero chuan lo mel rang na sa hle in engte wala alo ngai ve lem lo lelfa pa fe ro chu aron thleng chawe ti lo chuan zirna lam ngai sak chu khoi lama thoveng hle in party arot ngal pang mai lelama gelindai aron thlentir phata changa lo star ve tu baka chuan zan lam party na alam puya aron som ve nge ya mase gelindai chuan wheelchair a thu ne sai chu lo ko mu dain asoi khawngaihthlak om chiama so nula leinat om takso chwa puya som tu piang chu ka hero ni chiang mutang lo tik kewin baka chuan a hero ni adu luata ne sai chu ava som le ta zokani ne sai la chu lo lom hle in a u ne na kami padu song tak gelinda in min zon mu sakasin ti in ava shil ve nge ya alpha bai chuan gelindai chu a mu that pha sut nge ni an room lama avalet le la chuan gelindai chuan party na lo som ve in api pek lukhum chip zum pit pet khum po akhum ngai lo chu engnen po ain mil vekania ti in du sakmel takhian alo pe vele bokani ti chuan zirlai te chu campus pona chuak ruzal zalin osdas ballroom a chuan an valam ta ziai ziaya bakala chuan gelindai le fiero telam dun lai chu vamel le zeu zeu thinin a thik ril ru hleya ne sai ne na chuan a som chan dik tak chu shil lo atum zet nuwa gelindai te info plai chu va mule in thudik tak chu a shil du le talawa aleinat vele deuh bok nen ne sai chu alam pui le ta zokani chuta madam maribul rontei lut lol chuan gelindai chu training wand aron pe veringot maya a private seminar a telve to don bokani ome a roommate
alphabet na ngen sakwang chawani thu aron soi bokani. Gelindai chu alom viau rolin alphabet in chutianga alo ngen sakringot mai chu makpo ati hle. Ti chuan le alphabet po alukhum zum nen chidakin aron teilut veya azam sa to na kalayin a in cheidana wang chuan anlo nu irutut tutani ti chu amu mai bi khau si lo. Gelindai chuan tum nei ranin alukhum chu ape ni ti asia thiam ta ka phei chuan aril ru ana vong hle. Nima sila an nui so na chu engatan ma ngai lo ang mai hian maksak takin alam tamaya. Hmuhsit ti sia tak hian an nui zui dur bokani. Gelindai ro chuan enga ma ngai lo anga alan na phena anat ruk na chu va hmu puin a in thiam lo ta ema. Ron pen chuak lolin alam dan maksak tak chu aron zom ve ni. Midangena an nui zat tur po poisa lek lo chuan alam pui zela. Chu tak chu alphabet mamo tak ni in. Alom lutuk chu anuka ulpha hialani. An ensan ber Gelindai mewin alam pui ta ka chuan anron zom ta diala. Alphabet le Gelindai te chu chian chatak anlo ni ta. Gelindai chuan lalfapa chu pasala neya tumthu alphabet ne na chuan a shilvea. Nangpo in ithuruk men shilve nge yangai ti in angen ta sek maya. Alphabet po chuan apai na huat chinzia thu te chu soive in kanu in kanawa pailai hian kapa chuan keima angaron pian ve a hlau em awangin kanu chuni tin milk flower a intir thina kanau chu thlakim lawaron piangin a ke that lau ba ka kanu po aboral phale zela keima thiam lau vek ne berin ka sia ti in an chung ko chanchin te chu a soive ni. Gelindai chuan I thiam lau ni reng hleinem ti in a chianu ti hlim tum chuan a han chei kwal vela a moizia thu a fa mol bokani. Atuk lama alphabet chu style tharnen aron tei chuak ve nge ya lalfapa po in alo mu mai hau lo. Class lama Dr. Delemon chuan atlas lak no nong ber tur ani thu tele ramsa te chu zirtir na nalam reng khapsak vek an ni to thu a soilai mekin guards te chuan local ro kela ti in anron hnuk chuak dor maya. Miss Kadele chuan a ai o tur zirtir tu thar aron shwai lut bok. An professor thar chuan sakei naute ramsa bom chunga khung churon keng lutin ramsa te omna tur mun dik tak ani thu aron soya. Bom chuan mishing te an biak po theina ati top sak mai ba ka dai dan na siam sak tu ani thu te asoi bok ani. Alphabet ngai dan ni lo chuan do kan chu chum popin chuta do kan achum zonga pangpar ron leng dem te chuan a classmate zong tele an professor chop chuan ati mu hil ta veka lalfapa ro chu a har kur thung chu hun churem changa la in sakai no chu ram hnoi lama an va chwa zalen le ta ni adang lambik na wanga huat thu cheve tak alphabet le lalfapa chu anin hnial deuh bap nowa in rem le thei shamin anin kara enge moreu chu aron lang chuak tange ya masianin thing har rang hle. Alphabet chuan lalfapa chu alo du ru ve reng to ani ti sheve che in masi ani ang ve mai ai chuan Gelindai ti ang mi perfect chu a thlan fe jok ringin a be seina ti sanero atum shan lo. Ti chuan atuk lama alphabet chuan wizard ne na chang chuan special letter adong hlau maya Emerald Palace a kaltura som na ni in an phurtlang to khop mai. Rela ron thlen huwa Gelindai le alphabet te chuan in thana hun mangin anin chen shang ri tur chu an hopur viau bok si omlo mai la ikyanga fero om talalom ti in alphabet chuan a han hema. Gelindai ro chuan an kel professor an lak bawa chang khan abial pa mi zia chu adang lam tak thut thu alo shil ve thung fero chuan alphabet chu aron thla vea pangpar nen du sakna aron hlan ve ni. Gelindai la chuan an kel professor wang khan abial pa chu alungai ani ringin anron lak bawa wanga ator puina lantir nan aming Gelindai chu Glinda ti in atlak vei thul. Ti chuan alphabet chu rela lutin Gelindai nen chuan anin mangtha mol nuwa alphabet chuan zui ve turin aron som le no Gelindai chuan lo hnial der ve bok ma se
nar thei ngang lovin azui vele taringot mai ni Emerald khopui moi tak chu an va thlenga palace chung chu zong rualin an lo guard chup mai an thin lung du zong a piang hlen sak thei tu ni an ngai wizard ro pui chu mai chan nge ya an va mo ve thei ta pazai dam le nel om tak mai alo ni ya alphabai chu afanu ang mai alo welcome in a thin lung du zong te chu alo zota ani na taka chuan audience te hian an wizard hi an ngai ro pui em ema alphabai pu in avun rong khleng chuan a thlak dang lam sak thei a ring ani mase chumi aya harsat na tok mek ramsa te chu chanpui turin angen hlau thung chuta an bei sei lo dewin madam mare bulipo aron thleng hlol mai ti chuan le man lai doi le khabudang lam tak grammary an ti chu an ron chhop chuak ta zam angreng taka alphabai le khabu awapan nei lai mek chuan wizard chuan a guard leader zong pakhat chu ein mel shat tira savathlok lai jing tin a thlir thin thu a shil tel bokani chuta alphabai chuan sava ti in a phun supa chu vele le khabua chuan horop maktak inziana chu ronin keu popin moribuli chuan alphabai nena chung horop te chu mitlem te chawin an chiar thei thu aron shil bokani alphabai po chuan alo chiar ve thei tlat mai chong shiat lo thumak tak tak chu a cham tamol mola chu vele zong chuan shi om na tak tuarin thla aron nei taringot mai le ana tuar mel chu alphabai chuan hmu shi om atita ema doi su dan a han zo le la chuan moribuli chuan a su thei to hleinem alo ti heu mai thil ni na dik tak chu aron langchan wizard chuan trick ti lo doi tak tak chu athiam reng reng lo ani ti alphabai chuan a sha chuak ta a moribuli nen chuan changrualin until ti theina manga oslal ram control reng thei tur chuan ram sa tong thei te chu osmel ma angalan tira ramsa anglek om tir chu an tumber ni in zong rwal thanei te po kha ramsa dan kala che te en thlatu ata na man an tum bokani ome alphabai chuan a power an man tangkai du wang lek ani ti asiatin a thin rim zual ema ramsa te zalen na lak sak chu adu heklo wizard in tho pui tura a som na chulo nar makin lekhabu nen chuan atlan cheta dai mai le mary bullet chuan zong rol ho ne na chuan an taksa in thak dang lam chu alphabai thil ti vek ani thu soin zui tur chuan thu aron pe ve ngal bokani lelama glendai chuan a chianu chu wizard thu oi ve mai tur chuan min tumin aron zuya mase alphabai chuan aril ru so son atum lo bur madam mary bullet chuan mi pui te hena grammary le khabu chu doi thiam vun shing vekin aruk chhuwa thu le zong rwal te pian phung thlak dang lam sak tu po ama vekani thu aron puang dup dupa minun rong ani kha tu man lo ring su ti in a chhuwa chen he so hle glendai chuan wizard hena ngai dam dil mai turin a han ron le a mase alphabai chu a thutluk na chuan chiang hle in azam du bi kheklo le khabu mang chuan spell chu a khas le a mun phia thlok thei aron lang hlol mai a chianu hena chuan zui ve turin a han som le a mase tun chum chu glendai chuan a thei tlat lo pondum chu aba thattir te te a in thlahel tak chung le mit tui tla zoi zoi chungin du sakna anin hlan ton mol mola guards te an ron thlen vele alphabai chu pona thlok chuak watin a chian chaber glendai nen chuan an kong zo chu ai nang talova chenshan an lo ni ta ni wicket part 2 hi sang ni som ni panga kum top lama an release le be se ania anga hlelom to khop mai